Pathian malsawmna tam tak kan dawn avangin hei kan thian dunin tunlai chu kan chhuak kan chhuak ve a lawmawm khawp mai hei Albert a i zai thiam a ni leh nghal a chuan vawiinah hian kalkawngah kan zai a malsawm dawnna hla One in Christ house a kha mi kha ka lalpa min hruaina hi tih kha ka thlang e he hla hi pehlawna Albert a nu leh pa te lo ngaihthlak atan leh Khawvel lama tlan mek Khawvel thian te Kan khawvel thian te Duata leh MK a lo ngaihthlak atang kan thlang a Ngawi renga kan channel min lo thlir sak thin tu Hlutea Champhai Police a ngaihthlak atang kan thlang bawk a ni. Batpui an nalh deuh lo sa sela ka lo zawm ve dawn nia. Ber rawh le ring deuhin. Ka lalpa min hruaina hi Thuin ka hril seng dawn lo Ka zai leh ka ban phar te zawng pawh hian A hmangaih an hril seng lo Min hmangaihna chhiar dawn ila Ka hringnun hian a hril phak lo Ka nun leh ka nei zawng te hnen hianin a hmangaihna a lo ni. A malsawm ka chhiar seng lo. A malsawm ka chhiar seng lo. Ka mamawh chitin min pe. Ka mamawh chitin min pe. Lamtluang zim leh thim ka zawh lai. Lamtluang zim leh thim ka zawh lai pawh hian. A hmangaih banin min chel thin. Min hmangaihna chhiar dawn ila ka hringnun hian a chhui phak lo. Ka nun leh ka nei zawng te nen hianin a hmangaihna a lo ni. Ka hma bak a eng zel ang, Dora lian a tlawm zel ang. Ka rin leh ka beisei te ai sang, Min la chawi sang zel dawn si. Min hmangaihna chhiar dawn ila, Ka hrin hian a hril phak lo. Ka nun leh ka nei zawng te hnen hianin a hmangaihna a lo ni. Ka nun leh ka nei zawng te hnen hianin a hmangaihna a lo ni. A thu ka thiam lo hlek hlek a, a dik chiah lo maithei mahse kawng kal zai a nia, kan zir em em lo bawk sia, lo zir ve la tha tur ni ka rawh kal kawng a sak tur hrim hrim hi inah i zir thin ang aw. Ni e, kan la ti chho zel dawn nia tawrh aw. I zai thiam hle mai. Kawng hi a chhe em mai, ngaihawm lo. Kan zai tui dawn chauh a rawn sawt leh awk thin a. Vawiin chu Keifang lamah China kan nawn dawn. Keifangah innei thla kan la dawn hei Batpuia'n min kalpui hlauh mai a, ka lawm hle mai. Tour guide tha deuh ka nei a. Keifangah zan khat kan riak ang a, vawiin hi ni sawm a nia. A ni em? Ni sawm ka ti ve ringawt. Ni 11. Aw ni 11. October ni 11 a nia. Zan kan riak ang a. Naktuk tlaiah kan haw thlang a, damte awm chuan Pathian zarah thian tha deuh, thian fel deuh neih te hi nuam a ni hei, min zinpui thei hlauh mai a, mahni a kal ngai loin inneih thlak a han la vang vang dawn a ni. Kawng a nuam khawp mai a, a nuam lo lai erawh chu a sawhna deuh a, hei zin kawng kan zawh mek a. Nuam lai chu nuam em em lawi a. Kan zai anga kan duh leh kan lam anga. Batpui hi zai thiam a ni nakinah kan la request dawn nia. Kawngah hian sawi duh mai mai ka nei a, tunlai khawvel, tunlai social media tih vel te hi sawi mai mai la tha awm e. Rei vak lo. Umm mahni a China kan han kal khan tour guide khan min min hrilh a, China ramah chuan hetianga thiante rel te midang sawi chhiat te, Tin, nuih te a ti, kan hman ve lo a ti, thalai te khan. A sawi hlai lo hriam. China khan. Nui nan hun Nui nan hun an nei lo aw. Mi sawisel nan hun an nei lo, midang eng lo nan khan hun an nei lo hrim hrim mai a ni. Mizoram hi chumi chu entawn tlak khawp mai a, Mizoramah hian han sawi dawn ta ila enge midang sawi chhiat nan hian hun kan van lo ngah em tih lai hi ka sawi chhuak mai mai duh a. Social media khawih ka nia kei pawh hi youtube te ka tia youtube ti kher lo pawh youtube channel nei kher lo pawhin dik takah chuan tute pawh hianin kan thil tih hi mi hian hria se kan duh a status kan nei tho a ni te ber thlengin pangawi chawi deuh pawh hian status an nei a an chhungkaw thlalak tal emaw ama thlalak tal hi a lo pho chhuak ve thin a kha kha a awmzia ber chu kan thil tih hi midangin hmu ve se kan tih vang a ni tunah pawh hian ka thil tih hi midangin hmu ve se ka tih vang a rawn ti ka ni. Amaherawhchu YouTube lamah chuan a tih a tih tak zet hi ngai ve a, viewer te hmuhnawm tih tur leh ahh eng nge ngaihnawm an lo tih tur ang chi a sawi ve kha ngai thin a. Bengkhawn zawng te maw? Bengkhawn zawng kha ngaihtuah tel ve ngai thin ta. Status ngawt kha a ni lo ta a ni. Tah chuan kan sawi duh zawk a chu social media hi han hawng ila kan hmang thiam lo khawp mai a Mizo te hian ahh Mizo kher lo pawh mi hman deuh chuan an hmang thiam lo zel. Sap sap te pawh a ni tho vai te pawh a ni tho. Kan sawi duh chu a bik takin Facebook ah hian midang chhiatna kan sawi nasa khawp mai account lem kan nei a ti hian sorkar hruaitu te nih loh pawhin political political party lampangah te inchirh thehna a na em em a ti hian ih thulawi lo sawi nan thil hi kan hmang hnem em he thil kan hmang hnem em em a tichuan kan insawi sel a lem deuh deuh in mi hriat atana a lo dawng sawng tu tana na tur tak tak ka unaupa ka farnu tan ni se a na awm kan tih ang chi hi midang lakah chuan kan theh chhuak thuai thuai a ka sawi thiam lo mi rilru natna tur hi kan ti hnem hle in ka hria hei hi a bul berah chuan Batpui a bul berah chuan kan hman vang a nia maw hman loh chuan social media hi khawih tak tak thei lo a chu chu hun awl ah an type hman an type hman tihna a ni mai mi rel na tur te mi sawi chhiat na tur te maw helai ha kan fa te kan tu leh fa te hi ka inzirtir a van ngai em tih lai te ka sawi duh mai mai a tin mipa ngai chinah hi chuan thil hi an en a youtube te pawh an en a facebook te pawh an en ang IG te pawh an en ang mahse mipa ngai chuan ngaihdan a siam mai a a ngaihdan zawng zawng kha mi hriatah a pho lang chuang lo a a pawm eng nge pawm chin a nei a pawm loh chin te pawh a nei a mi rilru natna tura han ti chhuak ang kha an nei lem lo a ni mipa mipa ngai chinah chuan chu chu chhungkua atangin zirtir a ngai ka ti a. Thil ngawih boh pui theih te pawh hi kan zir a ngai. Naupang ho bulah te pawh hian kan sawi tam a ngai khawp mai. Mi rel loh ang chi kha maw? Mi chanchin chhia sawi ang chi te. Facebook ah hian hei kei pawh hi a ni tho a, hei tihian YouTube ah te khan han ti chho a, talent Pathianin talent min pek hrang hrang ang chi te han pho chhuahna ang chi te hi ka lo nei ve tawh a hmun dang dangah te. Tunhnaiah pawh A khan mawi tawk hi min troll ve reng mai a, ka chhiar thin a mahse ka haw ngai lo a, ka nuih hi za zawk a, i lo en ve tawh em? Aw, ka lo hmu ve fo mai. Ka tiang chi kha ka tawng ve zauh zauh a, tun hnaiah pawh ka tawng a, FB ah khan lo awm hial lo maw? Englo, lo hawng lo hawng teh. FB ah khan fiamthu huang tih velah khan min englo ve a ni. Chu chu kan sawi duh zawk a chu ka haw miah lo a, engtin nge kan react thin? A dawngsawngtute hian engtin nge kan lo dawn thin ih an va troll a te hian engtin nge kan lo dawn sawn thin tih hi ka sawi ve mai mai chak a kei chu ka haw lo a chhan chu thil tam tak harsatna leh ih engtin nge niang tawng mawi lo ni lo sela hmuhsitna ang chi te pawh hi ka lo tawng hnem ve tawh a ni khang tiang ka dawn hnem avang khan keimah hi ka chhah tawh ka sawi thiam lo min rawn sawi sel chiam in min rawn ti vak vak mahse la ka in la chhah ve tawk tawhin ka hria marawh chu han chhan chak ang chi thil ni lo lutuk hi chu a awm ve thin tho ta a ni i hmuh mi han chhiar chhin teh sawi ka sawi ka sawi duh mai mai na chhan chu keimah lam ka rawn hai chhuah tir na chhan chu midang pawn an tawng ve thin a bik takin hmeichhia te hian an tawng nasa an chhungte rilru hian a dawn lutuk maw khatiang a va insawisel vak vak kha sawi rawh le. Mizo mipa Samsei enkawl dan tura a rawn tlak hle. Aw, ha kha chu tha lutuk. Doctor Hrekima te inah a tlang nel hle. Eheu. RC ah an prank fo. Aw. Three Idiots an invuah. Kha kha chu troll pawh ni chiah lo a ni kha. Fakna a ni kha tiraw. A van lawmawm ve chu. A lawmawm lampang a ni kha. Yamaha R3 unbox na a tel ve a, bike chungchang ka hre vak lo a ti sek. Aw, ka hre vak lo reng a, kha kha chu dik reng a. A dik e. Gilead Special School naupang ho nen group neiin an in video call thin. Aw. A len chhuahpui thin bawk. Aw, a dik reng kha kha chu. A van tha ve. Gilead School naupang ho hemi voh bik naupang ho hianin group te hian siam a hmun hrang hrangah hian group ah hian min tel a hman leh hman loh pawh an hre tawh si lo a ni hian min rawn call pawp pawp zel mai a video hian rawn call ve fo lo maw kha kha chu thil dik sa nia tha marawh chu khatiang kha Pathian hmangaih te an nia kan hmangaih phak ve an ngai kan hmangaih ve an ngai chuan a dang leh zel a chhiar zel rawh aw chhiar zel ang aw a nuam dawn kawng ti tawi ah kan au vak vak dawn nia a nuam dawn tlat mai a Arsia nen an inzui a dik reng Lalram chana nen chuan inzui tak kan ni min troll dan chu a ho ang troll a ni lo troll a ni a la ni pha lo kha chu Eng TV a nun a vlog sak thin. Biak mawi a zai hi a zir thiam hle a, amah BM a zai aiin a ang zawk niin mi nawlpui chuan an hria. Lawm awm zel tho tawh mi zai dan te ka zir thin a. Thiam loh ai chuan lo thiam kha a tha e. Vaireng te leh Tawngkalawng inkarah amah anga mi zai dan zir thiam an awm lo. Eh, ah, kha kha chu ani ani kher lo ang. Kei aia thiam pawh an awm tho ang. Tawngkalawng. Vaireng te leh Tawngkalawng inkar, Tawngkalawng awmna lai chu. Nia, Tawngkalawng pawh kan hre lo a. Kan zin thin a, Tawngkalawng trip hi kan la ti ve a chin a chak. Tawngkalawng trip kan ti dau mai. Kal dun awm ang emaw tawh. Chu kan sawi mek hi mi la Facebook a mi rawn troll dan a nia. Troll pawh niin ka hre lo, a nuihza thlak chu ka lo dawnsawn dan a nih chu. Kei pawn engtin nge i dawnsawn ang tih kha ka rilru awm ve fo tho. Entirnan zaithiam te milar ang chi kan tih ho kha an troll fo ta a ni. Marawh chu in troll ah hian thu dik lo chu a na a na duh. Thu dik kha chu pawi miah lo a nia. Troll ah pawn a hlimawm hi a awm ve a tiraw, mi rilru tiin a lo zawng hi a awm ve a. Chuan Chamtei chicken ah arsa hem hmin a ei a, an dawr a promote hle. A dik, Chamtei chicken grill hi chu kan thian nu ngawih ngawih a nia, sawmi dawr saw i hun ser hmanga ka hlan ve kha nia ti mai ang ka han ti la, hun ser ka va hman sak na kha nia chuvangin aw ka vawi khat tihna nia dawr hi maw tih hian Pathian zarah Pathian malsawmna an dawng nasa khawp mai a, chu chu kan van nei keimahni pawh kan kal ziah kan chhungkaw tawngtaina nena bul in va tan vang te pawh nia nge tawh a tha hle mai. Mizoram Festival leh kut lian zawng zawng te kal kim thei awm chhun a ni. Aw, hei hi chu kal kim chuang lo anga mahse thla la tur te min sawm a, professional kan nia ka eizawn na nia ka kal ve zel angai mahse power maw chakna nei angai. Kal kim tur chuan tawh hrisel that te pawh ngai a Pathian malsawmna i dawn vang te pawh a ni a ti lawm awm ang Sialsuk bazar nu ho ram chana a puak tir tawh a sawi tur hriat loh chu va ho e Facebook a min troll la ni chu e e aw Mizo Mizo mipa samsei enkawl dan tur a rawn tlak hle hei chu kan chhiar tawh kan ti thla zel ang Mizo milar te lan that lohna thlalak huang a ti chhuak thin e ka thianpa ni lo maw aw ka thianpa hian in min lo troll vel a ni ang hre chiang piang chi mitthla deuh chu ka nei chuti maw aw pawi lo bullet bike a spin thei aw bullet bike a spin nasa thei e ka spin vak vak zel awm bullet bike hi maw ka chu skill ve deuh te pawh skill ngai thiam ngai lo thiam lo tan chuan kan let thuai ang ti ve ringawt ila chu ti ve ngawt chi lo bullet te kha lo spin ve ringawt chi lo thuai mai anga rit ropui si khu pa hek dawn riau in ka hria Keyboard leh ukulele a hnehsawh hle. Enge a eng mawi tih? Keyboard leh ukulele a hnehsawh hle. Ukulele maw? Ah kha kha chu kei ai thiam an tam lutuk. Music hi chu ka tui ve hrim hrim a, ka khawih ve zul. Hnehsawh han tih khan ukulele Hnehsawh chuang lo e, kan zai kan rem thei a, midang zai kan rem thei a ni. KTP inkhawmah thusawi turin an sawm thin. Ah kha pawh kha ah zauh zauh chauh ni, min sawm vak ngai lo. Film director a ni. A dawt kha kha chu. Eh, i ni lo. Director ka ni lo. I ni lo hrim hrim e. Hei chu hre sual a ni. Ah, mahse a huat thla lawm lo. Aw aw aw, a tha. Laiking kham a lawn lai ka perh nang a ti. Laiking kham a lawn lai ka perh nang a ti. Eh, ha kha chu fiamthu a rawn inthawh let ve nih chu mah khan. Tunge nih ka hre lo a. Tirh ko a tan a tum bawk. Eh, i tum mi hei hi. Kan la tang mai thei che. Mahse sam thla nual. Sam sam ve ngai dawn si i duh dawn mi. Table tennis tournament ah a tel thin bawk. Aw, kha chu a tel ve thin e. Ti ti lo khel thin mi. Khel thin nasa e. Khawi kan thian te ho phei chuan e. Ti ti van thiam lo em em. Ta taka ka khel nasa alawm. Aw. VL Vanlalpianga Pawla t-shirt siam a tlang zarh. Hei hi A dik ang. A dik maw? Thailand tour a siam a mi a zin kualpui thin. Aw, Thailand kha mi kha chu kan zin kualpui nasa. Chuan kan hman apiangin Pathian in rem a tih chuan kan zin zel dawn a. Kan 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 ti zel dawn. Hei Patpuia nen pawh hian. Thailand chauh lo tawng kawlawng pawh kha rilru a awm nghal tawh aw. December thla pawh hian ka awl hlauh a nih chuan hun awl tlem te ka nei a nih chuan Vietnam ah Vietnam lamah kan kal ang. Pathian in rem a tih chuan. Vietnam lam an winter tur a ni dawn a. Hmuhnawm in ti ngawt ang. Winter han kal ve kha chak awm. Nurini thingpui dawrah thawkin a sem tawh. Aw. An van hre e, ka chanchin kei a in hre mah zawk dawn in ka Chuti maw. An hre em. Thingpui dawrah ka thawk thin a maw tlangval lai khan. Chuvang mi thingpui he em em le. Chu chu nia ka thingpui ka he. Kan ding te ka thingpui lam zel mai a. Arini zai laiin a lo vlog. Arini zai laiin a lo vlog tih kha. Tumani vlogger pakhat hian awmzia chu mahni khan kum tir khan Durtlang Hospital khian Synod Hospital khian vlog turin min rawn sawm a maw thla la tur ni loin thisen an pek thisen run pek runpui an nei avang khan e min lo kal sak thei ang tian doctor te min rawn phone a tah chuan khami lo titu khanin a content duh vang nge ka hre lo a Arini zai laia insat tur vel mipui tia kan hawl kha mi lo la leh chhawng a nih chu. Arini ka zai laia tia ka vlog kha a lo vlog leh chhawng a. Comment ah pawh min comment chhe khawp mai a, mi zai laiin he pai thu ka ti a, thut mai mai loh chu ti ka ti. Kei chu an mi rawih ka nia ti mai ang. Aw thla la tur a rawh ka chuan thla kha la lo la i tan a dik nang tawh thiam lo i chang der dawn asin i tih tur i ti ni mai a. A bik a sawmna ang chiah hian a thlawnin ka vlog ngai lo a maw ti mai ang i tawp ang chu chu ka thu nia mipui kha in sat ah ka ti dawn a mahse ni lo zawng deuh khan a lo vlog a nih chu a kha chu a pawi ka ti lo a content te a lo nei phah te a nih chuan maw a tha a tha lutuk tho marawh chu mi tam tak chu ni se khami vlog pawh kha an ngei ngawt ang mahse ka nui liam mai mai kei chu. Tichuan sorkar hna bansan a dik kha ka chu ka tlangval lai sorkar hna ka thawk a rei fe ka thawk ve a mahse photography ka thlan avangin sorkar hna nghet ka nei a sorkar hna i thawk tih hre lo pawh an tam ve ngawt ang a tawrh mi chuan ka hre chauh a mi chuanin eizawn nan sorkar hna an zawng thin a kei chu a nghet sa vek ka nia ka bansan a ni photography atan. I professional line i zawhna tur kawngah i lo bansan lian hle mai tawh a hun lai chuan a uiawm ve lutuk a uiawm ve ngawt mahse ka tui tlat lo sawrkar hma kha maw tichuan KTP program ah Ngurthang vela lema a chang a ma han troll thiam ang reng tawh a dik vek a dik vek a ka chu magic show in Zoram a fang kual magic show thiam reng reng a ni magic show Magic khi maw hmanlaiin ti mai ang chu office ka tho lai vel te pawh chuan a ni tho a ka saw nasa lutuk ta a ni khawchhak tlang dung ah hian ka kal i ka han saw nasa lutuk mahse Zoram pum ang chuan ka saw lo a kha a rawn sawi uar mah mah deuh a chuan magic ka saw tawh loh hnuah pawh kan thianpa Tlangzawa Khiangte tuna AMC an councillor ti mai ang Laltlangzawa Khiangte hianin chanchinbu kha Eng emaw ni kha ziak thin a a buatsaih a maw? Mizo kids tih vel amawn le naupang ho chhiar duh ang chi leh thil dang eng digest nge ka hre tawh lo. Khang velah khan magic trick ka ziak thin. Magic show dan. A nih chu a ka thiam lo i lo thiam. Tunah te pawh khan i hria em? Ka ti bo thei che. Ente cooker ah mi an chawp tir thei. Kawngkar a kawng a tawi duh dawn hle mai kan thleng zung zung mai ban tha em. Ril tami ei tur ai min chan tir thut te. Thut meng te hlawm alawm te lo. Pro fight ah telin boxing ring chhungah a tlan chhe a. Aw tlan chhe kher lo ha kha chu an phuah chawp deuh. Ka chak lo ka che nawi hle. Mahse tlan chhiat em em chu tlan chhe lo. Nia tawrh boxing hi chu a ring chhunga lut ve lo tan hi chuan hei chu ka sawi peih lo ka sawi zing tawh boxing chung chang chu. Sawi ngaihna ka hre lo kei pawh. Mahse Tuna a ziak tupa hian min rawn cho se ka ti. Main event. Main event mo kan buat sai dawn ni. A ziak tupa khan i lo ngaihthla hlauh chu min rawn cho rawh. Main event kan buat sai ang. Boxing hi i ti na mai a ni lo. Mahse hei khawlaia insual tih vel kha chuan ti ngai lo a. Ring chhungah. A angam a nih phawt chuanin a ziak tu hian kan fiamthu ni chu tak tak a. I lo la nang e fiamthu. Mahse fiamthu lo pawhin I cho nih tak tak chuan lehkha min rawn thawn ang a, dan mumal takin kan ziak fel ang a. A tih theih ni kha chu. Kan in boxing ang. Zai lamah kalin Mizo vocal band ah music video a siam. A dik kha ka chu. Mizo vocal band hi chu nangmah din kha a ni tawh aw. A hlawhtling hle mai a, hei chu a lawmawm. Chapchar kut a inzai hetah chhak atangin naupang kan tlangval tawh. Kan zaipui pa Rempuia kha Chatuan ram in pan san ta a, nikum hmasa lawk khan a awm ta si lo a, tunah hian Mizo vocal band chu a la keh darh chung lo a, Pathian in rem a tih chuan member thar te la in kan la ran leh mai thei tih vel a ni, i tel ve hial mai thei ni. Chuti maw e, va lawmawm dawn ve. Chutiang vel kha. Tichuan. E Isaka hi kan zaipui pa Isak Malsawmtluanga hi a buai deuh hlek a, kan la inform hlei thei lo a, chu chu a ni deuh mai a, ani hi party lam hi luh chilh ve deuh nge maw ni ei kha ka ei be hlei thei lo maw. Isaka zai hi a thiam ka ti khawp mai Isaka pawh hi part an pek a maw tenor sang lutuk mai an rawn bei kha. Isaka aia part pek thiam hi an awm lo ang han ti dawn ila kan thianpa Bete a Bete hriam Republic veng ami saw Police pa saw ani hi Mizoram ah chuan part pek thiam ka tih deuh ber ania maw zaithiam pawhin an pek tir nasa. In hla kha kan cover ve Mizo vocal band a tenor tur hi kan buai na ber ani thin chuvang chuanin a awl lo ani tih kha khami line ah te pawh khan kan sawi ve hrim hrim ani chu. Isaka leh Bete chu Mizoram ah Mizo mipa chuan part pek an thiam ber in ka ring. An tih that leh te pawh chak awm hle mai tawh chu. An zaithiam. Malsawma photography a inti leh. Malsawma photography a inti leh tih te kha chu a huat thla lo awm lo a. Hmân atang ka intih tawh a ni. Aw ka nei zawnna hming. Intih pawh i ni lo i ni. Aw ka ni sa. Malis a thiam a chiropractor a ni. Aw Malis chiropractor tih kha chu chiropractor kha chu ka ni lo mahse chiropractic hi ka ti thin a. I enge doctor ho pawh maw ka ti renewal tawh an hlau vak lo aniang chu ka ti mai a enge certificate nei pawh kan ni lo a amaherawh chu training lo a tih ngawt hi chu a hlauhawm ve a mahse ka practice rei ve tawh a kha chu a rawn ziak lang ve a ni in duh chuan ka lo khawih ri ve ang cheu in duh chuan lo pawt ri ve ang cheu youtuber ah in let leh tawhin rider a ni chho dawn a ang eheu youtuber ah in let lam ni loin youtube hi chu nia ti hian kan ti ve a ni mai a ka eizawnna chu photography kha a ni reng a hei youtube te pawh tunah hian thla kan la dawn a keifangah kawngah youtube kan khawih a ni a harsa lo lutuk youtuber a in let ni lo youtube kha i khawih pah tel kha ni mai a ka van neih deuh na chu maw Pathian hian talent hrang hrang min pek a tih tawh kha i photography piah lamah hian youtube nen hian a inhne tlat a maw kan thiam thil tho kha nia a awlsam ang reng a tunah hian keifangah kan kal ta a hran pahin ka thlalak a ti buai dawn lo youtube hian kan hun awl thingpui dawrah te emaw khan ka zawm nawk nawk ang a i hobby nia i nuam tih zawng a ni tih a ni mai i hriat vek kha China ka video edit lai en tawh kha kha ni mai min ti buai lo. Tawrhbawm chanchinbu ah thalai huang a ziak thin. Tawrhbawm ah te ka ziak thin a, tun hma chuan music ka ziak thin a, music bakah news te pawh ka ziak tho a, bakah tawrhbawm bakah hian Zozam ah ka ziak bawk. Tawrhbawm a thalai huang i ziah tak hi highlight tur a awm chuan ka chhiar chhin chak khawp mai. Kan chhiar a la awm ka ring. Aw kan chhiar phat chiah lo a. Zozam ah khan ka ziak bawk a maw chuan. Tunah hian chuan thu hi ziak vak tawh lem lo a tawrh aw thlalak leh. A thu ziah chu maw hman a ngai lo. Aw hun a duh hmel riau in ka hria. Mizo milar te tan Mizo milar te lan that lohna thlalak khuang a ti chhuak thin tih hi chu aw an chin a kan hre lo tawh kha ni aw kha zawng kha. Eng pawh ni sela a min troll dana kha huat tur engmah a awm lo a. Marawh chu mihring an rilru an a thei angem tih ang chi zawng zawng hi chhut ve ngai. Bible han sawi lawk ila Bible hian ni hnuhnunga thil thleng tura sawi zingah hian huaikawm bawl tih te, mahni hmangaihtute leh midang chanchin tha lo zawnga hetianga mi tina tur zawnga thil ti ho tur hi thil ti tur hi an lo chhuak dawn tih hi a sawi vek nia mawle a mak khawp mai. Chuvangin hetiang mi hi mi tha an ni ngai lo a ti mai ang. Facebook ah te a ni maw YouTube ah te pawh a ni ang mi chhiatna tur leh mi rilru natna tur a ti hi chu mi sual tak an ni. Mahni chungah te a tla leh thin a thil hi tih vak vak loh tur a ni tih hi ka sawi duh. Aw ni e point kha ti zo zai mai khan rawn ti thla teh reng kha nia a huat tur awm lo aw huat tur awm lo amaherawhchu ka ngaihtuah tak mai mai chu hemi rawn ti tu taka hi chhungkaw tan hian chuan a tangkai nep ve viau in ka ring tih te mai kha tangkai vak lo aw tih te mai kha ka rilru a awm a nia ka nunah khan a lo buai tihna a ni ta maw mi hian an zawt fo thin che in ka ring a maw engtin nge i ngaih tih vel a te kha ka rilru a lo awm thin a kai pawh maw kei chu ka sawi a tira ka sawi tawh khan engah vak a ngai lo a na deuh deuh pawn min ti mahse la hei min ti nasa tawh thil hrim hrim ah hian maw ka haw ngai lo lo kal tlang hnem ve tawk tawh pa fim thu duh ve tak mai kan lo ni ve a maw ka tiang mai mai haw tur lek khan kan kan rilru a te lo ti mai ang marawh chu mihring kan in ang lo a tam tak tan chuan mut theih lohna tham te pawh ni ve thei keimah keimah mi rawn troll na lam ni loin thenkhat chu an thlalak emaw chet chhiatna te thil eng emaw an rawn post ta a ni heng te hi ka farnu ni se ka unaupa ni se ka post ngam angem kan post miah lo ang an mualpho kan hlau ang chuvangin hmangaihna kan neih loh vang a nia mi kan hmangaih loh vang a nia mi hi chhe ta chhe vek sela tiin a rilru kan pu thin chu chu Pathian duh loh zawng tak mai a nia chuvangin ka sawi hi lo nguluk deuhin lo ngaithla ula naupang ho pawhin lo ngaithla anga in nu leh pa te thu in zawm piah lamah khatiang kha an lo zirtir lo mai thei cheu a social media hian comment hi pek vak vak loh tur a ni a tha lam te a nih loh chuan a tha lam te hi chuan hetian mi a chawi sang a ih a tha lo lam hi chuanin zan mut theih lohna te chaw ei tui lohna te a thlen thei a kha kha mi rilru in va tih nat khan kan va tih nat khan kan tan engmah a sawt lo ih Setana duh zawng a ni chu chu misual tih dan a ni tih lai hi hriat tam a ngai tlat. A nuam a hlimawm bawk si a tawrh a nuam phian a keimah kha ka chhiar tir khan a chhan te chu maw keimah kha a dawng ve tu tho ka ni vangin a thenah phei chuan a chapo hmel si min ti ngawt tu te an awm ta a ni comment ah te pawh i chapo hmel si te an ti a mahse ka bulah hianin darkar khat chu sawi loh minute chan a ti darkar chan ve lek pawh awm sela a hre mai ang chapo leh chapo lo chu khang kha ni ta aw hmel tih ringawt hetah theirah kan hmu a thlum tui hmel hle mai hian ti a lo thlum lo viau thei khatiang deuh khan kan kan hriat chian loh kan ngaihdan kan tho chhuak hnem lutuk a hi a tha lo ve thei ni tiraw chung lai chu maw thil hian side A leh B a nei a side A chauh hriat a B hriat si loh chuan la ngawih rih tur a pahnih kan hriat kawp hunah kan sawi ve duh ni an sawi mai tur nia maw te han ti luam ila e kan tawng tui an kan ti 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 luam kei fang kan thleng dawn der mai aw kan thleng dawn der mai ni zana ente ni zana B Thailand in first trip maw kal kha hmel tha deuh mai kha ka khanin fapa duam deuh mai pahnih anei ni chu phir e B tei maw B tei kan lawmpui kan lawmpui B tei kha lo en chuan B tei ka Thailand kalpui hmasa zawk Kolasib nula hmel tha thin kha kan lawmpui e. Ei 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 a nuam hle mai a kan troll chhiar vel chu tawh. Tawngkalawng tik tek. Min lo troll tu pa lo ngai ngai thla ve sela. Tihian content a ni mai. Keifang kan thleng a monu te hi monu ti mai ang mo te hi Saituala lawchah an lo inchei a chuan kan va tlang phei nghal a hei camera te nen chuan hei Lodge kan thleng a, school naupang ho in min lo zui chho ve tlat mai thla kan lak pui ange, ka ka ti lang ve duh sia, Saitual Primary School 2 ho an ni, thla kan lak pui ange, e an rawn hmel tha ve, kawr eng te an ha vel, khawi kan lak ang aw. Eng maw? ka ding ang maw? Ale. Va pui han focus teh ang hmel hi hnai deuh hlek a. Aw. Aw. Eh thei. Bye bye ru. Kan lak hle mai a va pui ve chu. Um. Okay. Ka phone hi thla kan lak pui ve nge aw. Ka ro le. Lo hmai lo le. Lo hmai lo khom le. Cái tay a then thu ro, a then thu ro, a then thu ro. Mami ka thu la. Aw ro sa sia. Nileng in thla kan la a, ka la a. Hei bat puia min tawiawm bawk a, ka ka lawm khawp mai vawiin chu. Keifangah innei thla kan la a ni. Chuan ruaite kan ṭheh zo a, Keifang kawnah riah kan tum a, thlenin te chu min pe vek nain marawh chu kan inthlahrung zawk a, keimahni hian helai hmun hi eng nge hming ka hre chiah lo a, helai kan riahna tur hi helai hmun hi kan rem dawn a ni, kan hmang kan hawh dawn a ni. Vawiin chu content ropui vak kan nei thei lo a, chhan chu thla ka laksan bawk si nen. Engpawh ni sela, kalkawng vela kan zai te kan rawn tawng chiam chiam kha kan content chu ni mai, titi a ni mai, titi content tun tum chu. Pawh ni sela naktuk lamah te shooting kan la nei dawn a, a tul leh kan vlog leh ang a remchan dan zelin. Bye bye u aw.